Zawt turin member zawng tak Doctor KB Chhua lo sawm ang. Pu Speaker ka lawm e. Ka zawhna Home Minister zahawm tak hnena ka zawhna chu hal pawh hal avang avangin mi engzat nge thubuai siamsak an nih tih a ni e. Chhang turin Home Department changtu Minister Pu Kesap Dang a lo sawm ang. Pu Speaker, member zahawm tak Doctor K. Beichhua zawhna hal puah hal avangin mi engzat nge thubuai siamsak an nih tih chhanna chu mi 68 man a ni a, case 55 register a ni a, mi 63 lakah thubuai siamsak an ni e. Awm e. Awle zawh belh la zawt turin a zawhna neitu Doctor KB Chhuai lo sawm ang. Pu Speaker ka zawh belhna chu kan sorkar hian halpuah leh a kaihhnuai hian a strict viau mai a, khang sorkar dan bawhchhia te ka engtia hrem nge an nih point khat a ni se. Point hniah chuan Mizoram khawpui hrang hrangah hian kan hriat angin Two wheel two wheeler ah hian proton vuah ring zet zet a tlan ri ring tak mai jet fighter a rawn thlawk emaw ti mai tur anga ring zan lamah phei chuan an awm thin a, heng hi dan phal a ni em? Phal ni lo ta se sorkar hian engtin nge hma lak tih hi pahnihna a nia. Tin. Nichina zawh ka tum deuh kha Police weight specification awm lo kha engvanga a rih zawng kha specification siam loh nge a nih a chhan? Mihring pian phungin ang lo thei viau mai a. Kg 50, 45 tling lo ta se khang te kha. Lo sawm ang. Pu Speaker ka lawm e. Home Minister zahawm tak chhana ka zawh chhan tura ka zawh belhna chu pakhatna ah tuna Police lak turah hian sorkar hmasa hun laia Sports sports thei bik te puala quota 5% lo dah a kha kha dana kha apply a ni dawn em tih a ni a, kan sawi thui hret ang a, sports person te hi an hlu a, kan hre vek mai a, state dangah chuan quota point pe tha khawp mai a, sorkar hmasa hun lai khan 5% chin kha group B atanga group D permanent recruitment ti mai la, regular recruitment ah chuan Sports person ten an intihsiak ve turin quota hranpa kha siam a ni a, chu chu tuna police lak turah hian chu dan chu hman a ni dawn em tih kha kan ka zawhna a ni a. Tin, ka zawhna dang lehah chuan nia sorkar hmasa ten an ti a kan ti ve mai a ni tih lai hi a ni zel mai a, tunah kan mi kan lo changkang zel tawh a, kan thalaite zingah pian tha tak tak, hleitling tak tak te pawh an awm a, tin Eng nge ni police atan phei chuan duhawm tak tak thiamna lam education qualification mai piah lamah physical fitness leh physical eligibility test ah pawh police manual anga tling tur hi tam tak an awm in a rinawm a. Chutiang a nih laia tun hnai te mai October ni sarih a mi a ni em aw ka hre lo a tuna relaxation kan home minister zahawm takin a rawn sawi kha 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 kan han ti chhuak thar tlai leh hnuhnawh lai vel hian tin zawn nei deuh hian relaxation hi kan siam a ni lo maw? Recruitment boruak sang tak a nih tawh hnua relaxation siam hi a him em aw tih te kha rilru ah a awm a, chuvang chuan tuna relaxation kha 2024 October ni sarih a notification base a siam nge a hma atanga lo siam tawh reng tih kha kan zawh belh duh bawk a ni. Aw chu chu ka zawh belhna chu a ni e ka lawm e. Zawhbelna zawt turin kha ka lo sawi deuh tawh sia zawhna hmasa khanin phar ta. Speaker, kan Home Minister zawm tak hnena ka zawhbelhna chu tuna Mizoram Police Manual anga tih a nih thu leh relaxation kha siam zel a nih thu kha kan lo hria a. Tun dinhmunah hian India ram pumpuiah vawiin ni thlengin tribal kan nihna angin Indian Army, Air Force, Navy piah lamah Central Armed Police ho reng reng leh Paramilitary ah hian tuna kan relaxation kan tih hi standard a ni a. Chuti laia hnam a chawhruala te berin hetiang taka sang kan mamawhna chhan hi enge a chhan ni anga entirna ah chuan kei pawh hi sipai bang ka ni a, Mizoram standard ah chuan ka tling hauh lo tihna a ni a. Mipui sang chuang training zingah Best All Rounder award ka la thei a, physical activities zawng zawngah kan top thei a, football ah Best Footballer award ka la thei a, training engkimah physical activities ah pawh kan excel vek thei a ni. Service record tha tak nen chutiang chuan tunah hian Mizoram ah hian ex-servicemen community sang ruk chuang kan awm a, tanglai mek sang li chuang an la awm bawk a. Chutiang a nih mek laia India ram venghim tur pawh a thlan tlin a tawk nia ngaih leh training tough ber ber pal chhuak vek thei leh service chhuak thei te aia sanga centimeter 168 tih hi khawi dan atanga lo chhuak nge nia a hnam ang pawh a chaw ruala palian lo ber ber ten milian ber ber tura kan beisei tlatna hi he kan police manual hi a discriminatory ka ti a. Kan Mizo thalai te tan hian mental fitness hian awmzia a nei dawn ta lo nge nia, he manual hi ennawm tum ennawn tumna a awm em tih kha ka zawh belhna a ni e, ka lawm e. Lehkha zawhna pathum kan rawn la ta a, mahse hei kan senior Pu Lalrintluanga Sailo hian a phar a, la leh hram ang aw. Lo sawm ang. Pu Speaker, ka lawm e. Ka zawh belhna chu hei hi ni. Halpuah haltute December ni 21 sang ni 24 zana khang ho hriat chhuahna atan khan sawrkar hian a bikin Home Department hian drone a hmang em ni? Pahnihna, lo hmang ni sela crime dang entir nan zu siamna zawn chhuahna atan te, drugs dona atan te leh A bika kan Home Minister hian zel tang a ti chhuak hnem ang reng viau mai a hun chhung tawi teh hian. Heng zawn chhuahna ten yma pun vut vut loh hian rawn hman a ni em tih ka zawt duh a. Tin a pathumna chuan ka bial kang hmuna Police Outpost sawrkar hmasaina Covid avanga a tihpuitlin ta lo kha nikum a ka zawhnaah khan Hmalak mek a ni e tia hei ang chen nge hmalak a nih tawh tih ka zawt e. Le. Kha zawhna kha inkar khi khawp a, aw i sawm teh ang a thei ang sang turin changtu Minister Pu Kesap Danga. Pu Speaker, zawhbelhna a thahnem viau mai a, a hma kan chhan tawh te nen kan Zawh pawlh a, a thiang vek a, a ngai ila thiang vek a. Zawhna neitu ina zawh belhna rawn siam hemi bike ri ring bik proton cylinder hmang tlan vak vak mai hi dan in a phal em mi tih kha Bike silencer decibel permissible level chu 80 decibel a ni a, chu aia sang chu a ni em ni lovem tih hi kan hriat angin zan laiah te an rawn tlan thin sia, a ri han hriat a han um hi chuanin um tura inbuatsaih chhung te hi a lo rei ve thin a, a chang chuan an tlan thanna ah te hian an lo chang, kan police ten an lo chang thin a, an man pawhin an man deuh reng a, e engzah chiah nge kan man tawh tih hi a figure chu ka sawi thei lo nain an hriat ang a piang dan bawh chhia nia hriat hi chu zan duty te hian an um a an man a, e man deuh reng a. Chuti chung chuan zan rei tawh lama rawn tlan phut te hian awm thin a, inven sen chu har khawp mai theihtawp chhuahin kan police ten an changin an veng reng a ni. Chu chawhna chhana phatna ni ta sela. Tin, San zawng chungchangah khan Police Manual-ah 168 tih hi a lo la awm si a, kha Manual-a kha siam that a la ni bawk si lo va, chumi anga han tih phawt chu a ngai a. Hetah Hachhek bialtu member zawm tak zawhna te nen khan han chhan pawlh ta zel ila, eng hun a siam nge tih laia kha chu danina phal hun chhung a siam a ni a, October a August lai vela kha chu a eng pawh ni se danina phal hun chhung a siam a ni e tih kha kan chhan a ni sela. Tin, Dampa bialtu member zawm tak zawhna kha hal puah haltute zawn nan drone hman a ni si a, nge ni zel tang tlan chhuak te um nan drone in hmang em tih kha chu ni e kan hmang lo ve. Tin. Pu Speaker, khawngaihin Zel tang tlan chhuak tu te um nan in hmangem ka ti lova, ka zawhna kha chiang lo nih ka ring. Hal puah hal tu te hriat chhuah nan December ni 30 pakasang ni 24 zan khan drone hman ni em? Pakhatna hman ni sela heng crime dang zu siamna, drugs dona kawngah te leh zel tang tlan chhuak te zawnna hian hman a ni ve em tih a ni zawk e. Halpuah haltute zawn nan khan hmun then thenah drone hman a ni a, a vaiin hman sen a ni lo va. Tin, hmun dang thil dangah pawh hianin a rem remah hi chuanin drone hman a tam khawp mai a, kan department pawh hian drone te pawh kan lo nei ve tat a. Chuvangin a remchang a tangkai tur angah hi chuanin kan han hmang ve zel e. Chu chu chhang thei mai em a lawmawm e. Tichuan chhan bak kan la nei em? Pu Speaker, ka bial kang hmun chungchanga kha. Umm. Pu Speaker, lawk kan Home Minister zauh tak khan theihnghilh niin ka hria a pawimawh. Sports ah phei chuan mi ngaihven tak a ni a, 5% sports quota kha hman a ni dawn em tih lai kha kawngah hian min chhan theih chuan. Aw, hma bakah ka lo dah palh hlauh a ni. Pu Speaker, ka zawhna pawh kha a muang thei ang ber, a chiang thei ang berin ka zawt a, record thei mai tura ka ngaih laiin Halpuah leh Kaihnuai dan bawhchhiatute kha engtia hrem nge an ni? Kha kha chu lovah chuan Police weight rih zawng specification siam loh hi nge nih a chhan? Hei hi mipa ah khan kg 40 vel mihring mipa kha lo ni ta se, thil dangah tling ta vek ta se kan la tho vang em? Specification a awm si lova hmeichhia ai khan rit lo ta se tih kha nia. Tin, tlan chak viau leh thil dang kha thiam viau se a weight kha kg 40 lek lo ni ta se kha kha kan la mai ngem tihna nih chu. Tin, Police recruitment chungchangah khan Aizawlah chauh emi kan conduct ang, District hrang hrangah kan conduct ve ngem. Hei hi ka zawh chhan chhan chu Pu Speaker, District hla tak tak atanga rawn kal tan chuan thil har tak a nia, kal leh hawna leh chamna te hi lai hi District lamah min duhsak thei ngem tihna nih chu. Pu Speaker, chhan belh ta ila. Recruitment hi hmun li ah tih tum a ni a, Aizawl ah hian hmun hnih ah a ni ang a, Khawzawl ah leh Lunglei ah tih a ni ang a, chu chu kan thalai te a tam thei ang berin insengso nasa lutuk lo tura an attempt theihna tura ruahman a ni. Tin, ruihzawng chungchang kha Police manual a awm ang a tih an ni phawt a, relaxation a hran pahin helai hian hmeichhia ah siam a lo ni a, mipa ah chuan ta se laia kha chu a har khawp mai a, lo ta se ta se tih leh lo ta se tih hi inchhang tawk velah ngai ila, chuvangin an lo that viau an hlin viau chuan Tlangpuiin mipa hi chu general takin kg 44 hnuai lam police zuam tak te hi chuan awm vak lo mai thei a. Mai thei vel a chhan tawkah chhan turah ngai ta ila, a zawhna pawh ta se tih tho a nih avangin chuanin thalai kha chu kan police manual entawnah a awm angin kan han dah a ni a. Chu lo nge ni zawhna dang leh chhan hmai ka la nei em? Zawhna siamtu, zawhna siamtu bik kha. Post person te tana 5% kha. Aw, a, kan, kan tih chu eh zawhna siamtu zawhna chhan hmai ka la nei em? A, le. Halpuah leh a kaihhnawih a thubuai te hi police ten case an siam a, engtia hrem tur nge tih chu court lam thutlukna tur a ni thung a, chuvangin sorkar inrawlhna tur lam a ni tawh lo vang. Tin, rawn ding deuh tuam tuam awmin ka hria a. Aw, Pu Speaker ka zawhna kha kan Mizoram Police Manual kha Specification a kha khatiang teh nuai ni vang ennawn tumna a awm em, ennawn theih a ni em tih kha ka zawhna a ni. Pu Speaker, ennawn theih teh reng ang a, tuna erawh chuan ennawn ni se tia thutlukna erawh chu la awm rih lo. Tichuan kan chhang kim tawh em? Sport kuata kha hnuhnung ber a chhan atan kan nghak deuh a nia. Sport kuata hi nisinah pawh khan kan sawi langin ka hria a, 5% meritorious sportsman te tan 5% a awm e, kha kha chu a man nualah pawh a awm le, a awm e. Kang hmun outpost mai ni lovin nichinah khan kan sawi tawhin ka hria, outpost zawng zawng leh police station zawng zawng hi thuam that tuma inbuatsaih mek a ni e. Pu Speaker, la din loh, la dah loh kha nia thuam that thei ngawt dawn em ni? Din ni e. A din turin kan inbuatsaih anga ni mai a, amaherawh chu a pumpuiin ram pumah khawi lai nge police station hi khat deuh, khawi lai nge beat post khat deuh, khawi lai nge outpost khat deuh tih te enfiah vek tum a ni. Chutah chuan kan hmu pawh tel ngei ang. A lawmawm e. Nia, kan session tir lam khan kan sawi tawh a.